The king who wanted to touch the moon. Man la yan lal pakhat ngay dan maksak tak nei hi omo maya van sanga han lona thla han khoi chu achak te em maya ma se thil hi chak ngut ain ti hi alo har zok si a lal pa chuan aswang to maya lunabur khopin athil du chu ati theidan angai to a lal ti tur ro rel le nadang reng angai to aveka athil du ti puitlin na tura ruam man na siamin ahun amang ral ani berme alal in po atop mel teriang maya alal lukhum po angai tha to a atlet to lo akhwale tuite chuan lalpa umdan an hmu chuan an ngei po athalo hiala ni khat chu lalpa chuan a mystery chu akova insang tak saturin thu apeta a chu insang tak chuan van atong tur ani atisi a mystery po chu alongai tele meya chu tiang taka sang in satur chuan lal nei sa thing chuan adei don der silova ma se lal tu pek chu nel thei an om silova pencil nen ringil na man ruwa nen lemzia na phek nen ache a ate kwal chanta a twal sol chu ate a thil eng emorwa man anei to ani mel hle me chutiang rungot chuan chorkar aliam tamia mystery chuan engma mu thei thil ti ala nei silova lelpa chu athin ur hle meya mystery hne na chuan tun atanga nithum chunga insang tak chu isak zolo chuan ilu ka tan don ani ati tamhia meya mystery chuan engtia ti tur nge ti angai to a angai na shelhel lova ni khat chu in ngai to nan amang ral tamei a ani ni po chuan engma atile chuang lo ani thumni a chuan lel hne na chuan akal tangota ane na chuan rotna athlena elber tu na chuan thla I khoi theina nge tura sang in sakdan tur ka hre chuak thei ta e ma se chumi siam tur chuan thing kamomo teu dona ikhwale tuite hne na hian an thing rem nei zong chu ilal huana ronda turian thu ipethei angem chuti chuan insang chu kan sak ton chenia atita a ti chuan lelpa chuan aram chunga thinrem song chu a huana ronda vek turin thupek achua ta a mi te chuan an thingrem chu lel hne na pek angai awang in achunga antil da te chu antirua ka ti chuan lel huana chuan an ronda khom teloma chutia thimre song an ronda khom nu chuan lel mystery chuan ti dan tur asoi tanta a thingrem kha tiang chong zel ula sang theyang berin kan tiang don ani atia ma se an thingrem ronda khom song po chu han tiang ma se alo sang tok zo hau lo meya lelpa chuan an ram chunga thing zong chu kit veka thingrem siam vek tur atile ta a ti chuan mi te chuan thing chu an keta thingrema an siama an tiang chho zela lel mystery chuan lel ber thingrem chunga hian ka han chuang anga eng tiang chia sange ani ka han chinang chu atia lelpa chuan teulo me mystery tuma in chong sang taka an lon ti thom he khe kho vela hian ka hre to ngai em lel ber chau alon masatur ani atia a ti chuan lel ber chu in chong sanga chuan alon chho ta bowa tingrem pakhat chunga chuangin pakhat danga chuang chong zela tiang chuan alon chho zela a fim khur em a thok po a tho thangam me ulo ani atopa chuan a chip a han chuang chuak tal meya a khwale tuite chu leya thingrem bula chuan an dinga an lel mol tak thil ti ati luitlat chu an thlir luaya chutia achung bera alongkai an hmu chuan a thohuaya lel chuan thla chu han khoi me atuma ma se alo la ban pha khau lo meya thlemin han sang le hres se ban phamei donin a in sha a ti chuan thingrem dang ron la bel le tur in leilam chu asuk awa ma se alal ram chu nga chuan thingrem chuang pakhat ma om to si lo adang siam le tur po in ngo thingla an ki zo vek to box sia lel chu thinrim na men in a thinrim ma ka beidong don chuang lo reng tu na hian ka nei to le sia tlemin han in sang bar deu ila ko khoi phangei don ani thla chu ko khoi don shim ati a lelpa chuan heti hian a han aw le a among bera thingrem in da kha
pot dok ula ron lamei ro u a han ti a mi te chuan lel thupek an hria chuan mak an ti em em a ti chi a an ngai lova an hoi ka hau mei hloma lel pala chuan an thupek anga ti vat tur chuan aron ti ta khur khur box sia ti chuan a khon bol te chuan man mo takin a thupek zom tur chuan chet an tum ta a thingrem hnuai ber chu lak chua tumin an pot vaka asak khop maya atopa chuan an pot dok thei ta hlo maya chuta a rituara thingrem in tiang zong zong chu achim ta rum mai ale chung thingrem tlu sop chu a han kai kianga thingrem tlu sop nuai kara chuan lel ber chu alo tanga ati chiang khop le nga la thla khoi atum te lul nen khoi lovin athi san ta nge ani atop le ta